LV Entertainment thlir tu te chibai vekule tuna chuan avoi khatna tan DC Comics ka hriat sualo chuan Detective Comics movie Zack Snyder's Justice League karon soidona adik lo lai ne in hriat chu comment lama khanin lo soi zel don nia engpo ni se soingal mop mop mai teang atira chuan kumsang tam takliam ta thil thleng lo langin Darkseid le thui hruai bon tak tak Parademon santi te chuan Motherbox santi bom pathum mangin khovel nia achunga ro relan tuma nima se khovel lama Olympian gods Amazons Atlanteans mishing tele Green Lantern te chu tangrualin Darkseid le Parademons te chu an neta a anin beizo nu chuan Motherbox pathum te chu mun sang sang an da thavek ane ti chuan tun hun lo langin Superman a thi nu chia chuan an Motherbox pathum da that te kha amaron nung lein Darkseid a thui hruai Stephen Wolf chu khovel la maron kal thanga la khovel hi an mani khovel apocalypse anga thlak vek an tuma wang chuan Motherbox pathum te chu ron lak an tum ta ne Stephen Wolf chuan Themyscira Motherbox an da that pakhat chu ala a Themyscira lol nu chuan choble chilina fanu Diana Prince Wonder Woman chu a hril ngal Wonder Woman ni chuan Bruce Wayne Batman a hril ve ngalin an pahni chuan khovel chan himnan thilti theina nei tak tak te zongin Paul siam watan tuma Superman ai ro thito se Batman a chuan Arthur Curry le Barry Allen Flash atia kan hriat te chu asoma chuti lai chuan Wonder Woman en Victor Stone a vasom ve thungane Flash chu phur em an Paul atel ngala atira chuan Arthur le Victor chu telve du lo ma se Victor pa Silas le Starlabs a thopuite Stephen Wolf an manvekin Motherbox dang omna zot hloma Victor po apan man meu chuan Batman ate Paul ron zom ve ngal ti chuan tuipui chung lama Stephen Wolf a chuan Atlantean ho chu bein box pakhatan la lea Arthur Curry pon Batman te Paul ron zom ve le ngal Commissioner Gordon an Batman a Paul te hna chuan Stephen Wolf ate beruk na pun Gotham Harbor noi chu akop muwa kal ngalen an man te chu chanchuak vek ma se anin beina lama tuiron lian ta thut mai an tang trap tia Arthur Curry tui lian chu lo dangin Batman ate chu an chuak thei rama box pahnian nei to a box thumnan zon ber chu Victoron ron la chuakin karan che chol nuwa Motherbox mang hian kapa Silasan min siamani te na thiante chu hrila chuba ka Motherbox hian anei tu thu lovin adu du dana ti thiamo tinun theina nei ni te asoitel bok ti chuan an zawain Stephen Wolf a beilen nan Motherbox mang hian Superman a kai tholen tumta Flash le Victor ten Superman an lai chuak le Starlabs a Kryptonian van long chung Genesis pindana amniotic tuya chuan Superman chun zalta Flash an Motherbox a tinun hnuwa hriat na hlau to Superman a chu aron thlok chuak Motherbox manga siam Victor a chuan akut thunun zo lovin Superman a chu kap ta sia mai le ti chuan anin bei ngal vanai thlak takin Superman a bial nu Lois Lane a hun takaron thlenga Superman a chen beng dain anin Smallville a hopuya anu marthai nen chuan in tong lein a hriat na te poron kir le veka Starlabs a Victor pa Silasan anun na thapin Motherbox chu laser hitin a lo charge chuti lai tak chuan Stephen Wolf an Motherbox pathum na chu aron chu saka Motherbox a hit la cham bang om chun chuan Victor an thlenchin lo hra thein Stephen Wolf an Motherbox pathum fin khoma tum na laya tak chuan Superman a telowin an kalngal Motherbox then sang tur chuan omna lampanin Parademons te chu an beita charchara Victor an Motherbox then san lo tum lai tak chuan Stephen Wolf an nunglama tawin aron beithut Superman an aron dang vele chat maset lai to lutuk Motherbox te chu ain fin man to se drap thlak tak mai hen aron puak Darkseid te po an ron lang tana chu vele Superman ten box an then san theinan Flash chu hliam na viau ma se hun herkir le tumin thei top chuin box omna lama tlan ngal Victor chuan Superman a kowatin Superman le Victor chuan box chun then sang theita a Arthur and Stephen Wolf chu alo thil tlang zoka Darkseid te lama chuan the phein Wonder Woman in a lu lo chok moka atak salaman khovel apocalypse kongka chuan tlalutin Darkseid chuan a chia hlo te hnena anti-life equation zong hnuturin karon kal le ngei don tin thu hnu chia anen beizo hnu chuan Batman Wonder Woman le Alfred ate chuan an pol na tho na mun puitur
in hlui zau tak mai mitam tak len theina turan buat saya Poland din tak tak nuwa Wonder Woman ni chuan Amazon satang thu cha dong le a Flash upon police na mu thu apa Henrya tanina ommek chu vashila apa po lim hle ne Victor pon apa Silas a thun not chia ngai thlain athil ti theina te chu a thalam hoi zonga mang turen du sakna hlana Arthur pon a thian nu le ama kai shoi tu Valko te chu mang thain apa dik tak omna lamapana Superman apo Clark Kent a ming puin reporter na tho chun zoma chona rukin khovel la chan him zelane arkham asylum tang ron tlan chiok Lex Luthor chu Slade Wilson an ron muin Lex Luthor chuan Batman a thuruk te chu hril veka Batman a chuan amu manglama Victora Flash Mirai Wilson a Joker le Superman sual zok te chu khovel chiat to hnulam ni om taka hian a hmua ti chuan Martian Manhunter Martian pasal tha ti mayang chu chuan Batman a hnena Paul thataka din awangin alom zeron shila Darkseid a local le huna anin puwa cha lok theinan in biak po reng chu tha ti dunin Zack Snyder cut Justice League chu atop ta ne hun man nuam le